Zingkar Anih Kotler pakhata chuan taxi driver te chuan an passenger tur te chu an lo chang meka chuti lai chuan meiche pakhat amma zana nomchen na lama tal hir shap niom tak chuan aron pan chat chunu chu abor chorin athom no hak te chu atong cham hle a phekhok po abun lo alanda na tang chuan alarui chu ni chuan alanga taxi driver pani te chuan lo thli rengin nula po chuan aron pan phei chat zela driver te bul aron thlen chuan min lo hre thiam ula khongai takin ina min thla holok thengem le ti in aron zota driver chair jok chuan ngun tak chuan lo enin te reng mai taxi fare nei phot anu ani mai lom tia alo chan lai chuan driver lian jok chuan chu nula chu en nuamati mel vak lo thung nula chuan driver hena chuan chu ania puisa engma kanei to mi lawa ron ti in ain thlasung ve deuh ni chuan alang driver chair jok chuan a thian pa chu melin I chet chole ahun avani email ve chumdanga po iti thin dan tho anelom ni nang hi chu hetiang ho ta na siam hi ini ange athlonin iwa thlale thei sham le tholong mo lo ti in zalo deuh chuan anuya a thian pa jok ero chu alangoi reng driver chair jok bok chuan athushima ichunga enge thlenga zan khuin nuam tolin hun in manga in nei zong mangralin taxi fare ka nei lo in lo tile china ti in nula chu ngeiom tak chuan alo tong khoma ma se nula chuan chuting ani lo thian pa ingai angkha thil thlen dan ani lo van thuina ka to kani tia lo changin poisa chu ka nei lova ma se ho ngei ka ngai fare aya ka beng be hi in la mai donia ti in abeng be te chu aphel ngal zunga driver lian jok chu alo in rol ve ta fata nula hena chuan nilo angai reng lo local ro kema in ina chuan kawa hruayang che aron tile tangenge a thian pa chera chu alo ling ta phat atile ta tak take enga tinge heti hian iti zi enge I hlo chua englai po I Rethei reng na chan ta hi hre chuak ve to ta che ti in a thian pa chu alo khak zek mai nula ero chuan enga tinge khatia I lo tong ve ringot min Tanpui du ani chuan itan hekna a chuang hleinem ti in pa chera chu alo khak ve thung heting anga mitra anlo om thin hian kan khotlang nun hi atinuam thin ngot mai kalom lu to ki o ati chunzuma driver lian jok po chuan lom thu sei ngai la ve lo ti in motor chuang lu tur chuan nola chu asoma a thian pa ero chuan nernang nangin alo thlir thung Thipo on tlan hma chuan driver chuan an kalkunga reilo te din jok angai thu chu hrilin poya ti lo te chu azota nola po chuan rem ti lo na alo nation lo ti zelin driver chuan miss milo hrethiam la ichunga enge thlengti ka zot theng chengem le ti in polite le zom tak chuan nola chu azota nola po chuan nia thian hovin ni zanama kanin tilima ka thian kha karing ema Mase karin angalo ni chia lo ani apoingot mai rokkato kani kapars engkim kachan vek ti in thatak chuan driver chu ashil vea mase azong ero asoi chak bik lo ni in alang driver chuan chutiang ani chuan engatinge ichungte ibek po mai lova ti in azot le a nola chuan helai huna hian kachung tanen kan khosau lova mundang daya anni awangin engma thei chung silova relu shom taka an kalawani tia alo chan le chuan driver po chuan hrethiam tak chuan engma chu azo zui talem lova thuilo te an tlan le nu chuan ama driverin alo seilok to na muna chuan driver chuan motor chu atiding ta nu pakhat le afapa ni om tak chuan ngal hel mel tak chuan varanda chuan an lo ngak reng to alo ne motor atanga achuk chi chu no pang chuan lo pan vatin aron ko ngal chiala chutiangin abula loading vereng mai chia po chuan thlaklel mel tak chuan alo ko ve bok chumi ta chu anu puile afapa emo kanti mai thei mase anlo ni mi alo afarnu le afarnu fa atupa te anlo ni zok atupa chuan nan nakhir tak mai avei tlat maya hunrei takata to anlo boi to thin
chumini po chuan driver chuan afarnu hmena chuan atupa chu vo in lam enge a an ti in azot vata afarnu po chuan aji om vezel thu chuan alo chang mase chu nopang din hun dik tak ero anilo ama Nicolasa nopang te chu a om vereng awang chuan adin hun dik tak chu anu chuan afapuputen hena hian asoi ngam lo mai chau ane damdoi mana anin sen na saktin awangin poisa reng an nei theilawa driver po hian a tho chu anga piang chu atupa enkol nan hian amang zo ve ti zera chu chu ane rim taka na thoksia poisa anei thei mi lo na chan a chen pa ngai po ina atong chu pha hil na chan kha until sei zong chu taxi lo thu vereng nola chuan alo shevek ngun tak chuan alo ngai tha a amit chu khap fakin man mo tak chuan motor atang chuan alo chuak vata chuti lai chuan driver chuan a poisa nei chun chu atupa enkol nan chuan afarnu hena chuan alo pele mek bok until sei zong chu nola chuan she angalan adulo awang chuan in thian na mun ron zotin rang takin chung lama chuan alu san ngala nola kalliam nu chuan Nicolas anu chuan anaw driver hena chuan a poisa chu peklet le pa in theito pin na ithoka itho chu zong po itana mang thei Lovin ka fa pa enkol nan min pe thina Rethei reng in hun imang thin he poisa hi chu lalet le ro kalak sak theito lo che ti in anu chapa hena chuan poisa chu peklet le alo tuma mase anu chapa chuan alo du big lo nilovek kalalet lawang Nicolas hi ifapa ani a anak na enkol na tura hian kei poin mo phurna kanei ve thawalom chowang chuan poisa ka pek chehi thil ni dan phung turani khavela hian chungko aya ngai hlutle ngai poimo tur enge om chuang sumchu kan thokanga a om vele mai don a poimo ber chu damtlang taka kan om hi ani hanti in angoi de wangwanga Nicolas enkol nan hian sumtam tak kan mo awangin ka motor hi ka sal don ani hanti le in kanawa hi ken koldam photanga chumi hnuwa motor chu katuak le mayang tile in duat tak chuan afarnu fa Nicolas chu akwa ta venga chuti lai chuan nola po chu alo kir le to awang chuan an thu sei chu an chun jom thei talawa nola jok chu lo tong chuak veng halin no pang chu a ming te chu azota email thle mai ti in anu ivar nola in he no pang ming azo na chan hian chan le wang thatak anei ni ti reng anu le apute hian an shemi alo keini point kan la chuang lo ani tirau chu atop lama kan hria don chau awangin he video hi atop thlengin lo en la he nu hi tunge ani chia video danga kan lo mu photo anga millionaire le mi ho satak chu ani hau lo ma se ibei sei lo le rin phak bak thil atleng don tlatani nola le driver te an plan chole nu chuan Nicolas chanchin chu nola chuan hria chian le zual adu awang chuan driver hena chuan azot chunjuma driver po chuan afarnu fa ani thu chu shilin natna khir tak ani thu le zai angai thu te ama enkol nan shim dollar sing khat lai doctorin atul thu asoi ta chu nola hena chuan shil ve in aril ru po chu a ha ve hle ti chu a hriat ve khop mai ti hian thei top hi kan chu ve a ma se dollar sing khat chu atam devani kan tan chuan han khol nga ngai na a om thei don lovani hi ati zuya nola chuan driver thu sei chu ngun tak chuan lo ngai thla in animo apoi ke ti hle mai har sat na le mong anna damlo na thleng hian mi thada chunga hian a thleng du bik emo ti mai tur hi ani in kalo sha ve chin engpo ni se mi thatak in ni angin poisa po engtinamo in nei thei mai ka bei sei khop mai ati zui ve a driver chu han then sakin niye ka bei sei khop mai alo ti ve a aruk tak chuan a bei sei lo ti chu a hriat bei sei ngai na po a hre chuang lo theito pin a thok chung po a thlen chin chu heti chau hi ani tlat chi wang chuan a bei adong ani ber to chutia an tlan mek lai chuan nola chen hun po chu an lo thleng tareng mai nola chuan han ko mu in atop nan tungei ming min chil theingem ti in driver chu azota driver po chuan Christiana ani thule Christia an ko thu te asoi nu chuan
nula po chuan Elizabeth ani thu chu rilve in anin chu santa a Chris chuan vein hun nuam dawin mangla chuba ka film khur tak zelin omla pathian ishareng thindon nia ti in missionary na chu athok zau Elizabeth po chuan hrethiam tak chuan alu chu abung hawa nang po le mi thale pathian mi tak chu kani hau lo ti chu ka ria ma se I that na hian pathian beng athlen karing kata I bei se lo mal som na idon ngai po ka bei se tak zatani ati ve bok nei ni se Elizabeth hian Christe chung ko hi poisa fai Tanpui acha khop mai ma se chuting zat zat poisa chu anei bik lo chuti rolin Tanpui ngai chu adu tlap engtin tak ti zelang mo ni engamazat aliam le nu chuan Nicholas anu po chuan athei angin sum hu na tur chu lo zongin ice cream ta chu kotlera chuan alu zur ve zela ma se abai se yang chuan dor tu chu antam lo athei le thiam ve chun ani awa chuan ban san thei ni in ain chelawa athil zor chu asal theiamo theilavemo theitop chu a bei chu angai ani ti chu hai Lovin taima tak chuan na chu athok ve shramani achang chuan abei dong ve ema chuti rol ero chuan beidong thei ani lo thu chu ain shil mol bok chuti lain Christian apo adang big lo amator chu kar zor na dora chuan shal tura ada to awang le na tho mai tur ala mu lo boxi awang chuan arem chu lo thokin aboi thin le a acha chuan bol lo boma plastic bottle an pai te chu achar khoma ashal le thin achang la in mi motor te fai te chuan ahun amang bok thin lungai ni le indum kun chang chu anga ve thin khop mai nema sela beise na hlo thei ni chuan ain shelawa alungai na kara chuan beise na tlem zong om chu a shama engtik nia em chuan atupa enkol na dai sum chu ala nei ve ang ti beise na chu nei tlatin pathian hena hrisel na thale chakna adil fo thin pathiana avui ngai lova vuin hekin na thok theya ama tal ala oma wang chuan lom thu asoi jok thin tlom theyang barin ahun amanga mi na thodu lo na nuai nung anti thleng po chuan thokin min paisa an peka chuan thinlu takin lom thu asoi buk thin ani Nicholas adin mon la chu athalo tul mai boxi tlai khat chu Nicholas amu hil bem chu anu chuan thlerin chumit lai chuan anuk no chu achuaka afapa chu akhongai thar hle kan thei to pin na kan thok ve a chute chung chuan kan momo azat paisa kan mu thei silo lalpa engting nge mo ka ti don tak le angai na po ka hreto lovani ka fa pa hi ka chan thei silo ti in atong chuak ta hiala Nicolasa mu hi lemo ati chuan atong chu alo shavek mai ana na khomatang chuan lo meng diarin kanu kadam chuak don lovem ni ti in aron zot ta phong mai anu chu hanin ti pachang le ngal vatin afapa chu akua nilove ka fapa idam chuak le ngei do na ni ipute nen thei top kan chua pathian in chu ashi alom chel takin omro ti in alo hne vata amit ti chu afapa mu lai chuan ti tlak lo sha matum chati lai chuan kongkhari rek chu ashi a ipute ya aniang kawanga event lo kange ti in Nicholas chu akal santa a amit tweet la chu Nicholas la katang chuan ain thir film pui thei ta hlau mai beltur dang nei chuang lo unaw ta chu in ko in sitting room ma chuan lungoi tak chuan an thua Nicholas anu chuan engma asoi thei to lo rilu hale beidong tak chuan mittuinen anu chapa tanga chuan abai thlopa ani bak in na tur midang tu ma reng anei lov ani an ngoi wang nu chuan Christian chuan chak takin omro lungoi taka indum kun hian omji anei lovania ifapatan chak taka I om angai ani hanti in ai patang chuan paisa tlem zong aron phor chuaka he hilaro voina ka tho chu ave chun ani a atam phei chu atam lo khop mai ati chun jama chuti pa chuan envelope eng chu pebokin akar a hral na chu voina unpack thu chu asoi bok chuta chi chuan afar nu chuan kafapatan thei to pi chua ikar thlengin I hral to kafapa hian thatlam apan lo min kal san don tho
heng hi kala thei to lawang omze omlova in nei zong zong I mangral don ani hi ti in atap chuak ta hok mai Christian ero chuan inga tinge khating khani omtak mei che huaisin le chak tak kha izam tamayamo thei top kan chu adu na lom Nicholas hi adam chuak emang ti in afaranu chu huaisin tur chuan afui mol mol Nicholas nu po chuan ka chialom thei top ka chu ma se atok so thei silo keima wangani ka tho chu ve chun hi atlemulai mai alotia amit tui chu atla zoi zoi chuti lai chuan Christina thian pa taxi driver pa chera kha aron lut lol mai pona tang ka ko chewa min chang silova kong khar alwin hong tho nen kalo lut top mai aron tinia ni a paisa tle ma zo ron pek pa che in thil hril tur chekania kalo kalani ron hu chatumin kan office mi pakhat aron kala ilo silova asoi mangin I bank account number amamo ani email Nicholas Tanpui an tumani karing office in kan lo call tho boka kalo petop baisin ti chunzom le in envelope lian liam lo tak chu Christian hena chuan ape a makti mail tak chuan Christian chuan envelope chu lo la in achunga paisa chu aphor chuaka chung paisa te awang chuan a thian pa chu lom thu a hril ngal mol mol ma se athil soi pakhat kha a rethiam tlat lo Nicholas Tanpui du a bank account number deal tu te chu tu tenge an ni anga engtin nge Nicholas chu an thiatang chu a thian pa hne na azo chuan a thian pa po chuan angai na a shabik lo reng ka shabik lo khovela hian mi thatak tak hi an lo tam khopani hi Tanpui ngai te hi engtin nge an riat chu thin po hi ka shabik lo tia an ngoi wang lai chuan an thenom pa chu man mo takin alo tla lut rok mai Christian lo en ta u ti in aron tholop lopa aman mole phur box si chu a ote chu ate rai roi mai Elizabeth Castellon nen hian inin shiami engtin nge inin shiat ti in aron meng toka ngal pop popa nale an fa pa chu Ngaihtuah Christe u naw chuan angai na an shelo na sabai chunu chu tange ti po an shelo ti riat tak chuan an hoi a deuh hawa an chenom pa bok chuan in shelo niang kha hei hi ente u in shemai thesin ti in phone chu Christopher nu kota chuan a me bel ta nok mai Nicholas nu po chuan man mo tak chuan phone chu alo lak sak midang te po chuan an lo enve thapa ma se Nicholas nu chuan tunge ani a hre hau lo kam hu ompo kala shalo alo latia ma se thanom pa chuan video kha han play phot mai te alo ti le ta ka chuan Nicholas nu chuan video chu a play ta chu video chuan Elizabeth Castellon chuan hetiang hian alo soya ka video milo thlir saktu ka thiam te zong in zawain chibaile evek ule in chiat angin Elizabeth Castellon kania voina in ma karon sei tur hi chu amalama ka content chindanen chuan adanglam hlak don ani ama khan bidang life na khan Christian ne na kanin ton dan le min Tanpui dan zong kha kalo sei to ma se Anih khan tunge kani ashemi alo chuti chung chuan min Tanpui thawani taxi driver ani atupa enkol na tur sumtam tak amamo hun kha atan chu alhulutuk tlat katan hun tam tak senga paisa pakhat ma pek tur kanei lo ti po athareng ma se min pui tho ati lai chuan chutiang milarin Christian ming alam chu an chenom pa chu alo phur tuka Christian chu alo chuklo chau Elizabeth chuan sei chunzom zalin ka follower zong te khongai takin hei hi ka nge nang chu chutiang khopa mi tha le ngil nei bidang Tanpui nana laklo le chuan lam nei ngai lo chupa chuan Tanpui amamo ve tak zeta no pang du le mel thatak Nicholas in enkol nan khongain isum tlem zong ron tho chuak ve thei dolom nei anhoya hian ka account number karon da anga Nicholas enkol na tur ti in ron jiak telang Nicholas atana paisa ron lut zong hi abo bang Lovin Christian account alut vekang Christian account number po hi arang thayang bera ron taran kan tumanga indu chuan direct in thun thei bokang ati chunzoma chuti lai chuan Christian phone chu notification adong ti hriat tak chuan ari achol tareng reng lo mai
tuna zet chuan bank account number an dil na chan kha a chiang ta beisei lo lama Tanpui tu chu pathian chuan alo pe ani Chris le afarnu pi alama an thanom pa le an thian pa taxi driver pa chera thleng chuan lomna awang chuan an bianga mitui aluang lo chawani Elizabeth Khan no pangming kha chiang takin engwangin nge azoa Christiana kha engwangin nge aming azo bok taxia anin phurlai khan soichuak lo ma se Elizabeth hian influencer ani na chu tangkai takamana Nicholas hi Tanpui atum reng to alone an thu thar shiat awanga lim taka anlo omlai chuan Nicholas po chu pindana tang chuan alo chuak ve chat chata anu hena chuan nu tuna chuan kadam thei to ang tiro ti chuan anu chu aron jota tuna chuan thindung le ti tak chatin lomna le ringam na song song nen o ka fapa pathiani midang tekal tlangin malmin soma min Tanpui bok idam don chiang lutuk ti hi ka ri ani achan chumo pathiani na hria chea atidam ngei don che ative theita pathian hena lom thu zong zong omro se atizuya an chung ko te chu in ko khomin pathian hena lom thu sei chuan an tong trai ta malsom na le alet le be sei awang ni lo angil nei na le pathian du zong ani ti a riat awang zo ka Christian an Tanpui ngai a Tanpui thin kha a thian te chuan nu zatin tong el khum fo ma se pathian chuan alo mu mai hau lo a hun taka malsom na tam takin avu le ta zo ka ne ole khati zum kha tun chuma kan ti chuale thei chu no ni le ta se he video hi drama short film kan tiang chi kha ani a ti khan atop mi o a chun zum na aum to lovania chun zum tor om to mi silo lo chun zum le toro inon ti hian karil ruin ti ha thei khop mai ing po ni se ing tin nge an om zel ti lampang chu soi om to lo tlat maya mani du dan dan khan lo zel din to mai la atha nge limom taka top tura kan du chuan du le Christian le Elizabeth po hi du chuan kanin nei tir mai don nia ti chuan a hlim om tlon deuh bana thlir tu te tun tum chu ka video atoi hle mai atoi mo asei mo min lo thlir chu sak thina wangin in chunga thinlung takin kaloma ti chuan tun chuma hian thil pakhat mang chang thadeu mai ron ril cheu ka duwa hei tun lai hian furte aloin tran chole don ta a college le school te po aniang office kal te po tiamin abikin khopuya two wheeler kan mangna sa em maya ruana sat chuan raincoat emo rain suit po haila kan phei kokhi ahul kim lo chen nangma emo ichungten inlo mang ve to thinem ka thelova inlo la shalo hlo ani chuan phei khok chanabun chi rain boot emo su cover hi thadeu deu alo om ve reng maya kepo hianin nikum lama te po kalo mang ve to thina ma se aizola kalei ani thina ka thlang fu lo deuh nge a thler zung zung thina lo deuh hlek lo lo leimai fu in kumin chu ka heta a chotiang chu tun lai hian quality sang sang Flipkart lama an pho chu na sakhop maya chu chu kalo thil ve shim shim cheu ani in lo momo ve ani hlo chuan ka video sir ve lama back te kha lo click ula link kalo da anga in lo en ve thau don dia in zawain zanin hun manuam le vek ule